Tumah hian Purinawma Bungtlang South ami tawnhriat ngaihnawm tak nei nen kan inkawm dawn a. Ka channel hi ka sawi tawng khan like, subscribe, comment, share kha min lo tihsak leh thin turin kan ngen cheu a ni aw. Chibai le. No, chibai le. A hei tawnhriat ngaihnawm tak tak a nei niin kan lo hria a. Khang tawn mang la si tih te kha kan han ngaithla chho dawn em ni ang? Na, ni e a. Engmi angin a eng nge ni va nasa lem lo va thuk lem lo mah thila nia a neih te zawng kan nei ve ngei mai a. Sangha zakua sawmkua leh pahnih a Lurang High School a ka thawh lai atanga ka neih a ni ve maw? Tichuan Lurang High School a ka thawh lai hian zanah ka mumangah kan lo intawng tlat mai a. Chu chuan sakah hi ka chak ve thiam tun hma hian ram pasal tha ram vak sakap thei mi huaisen hi ka chak a. Tichuan Lungrang High chu kan thawk kha mi daivahna te ka kal ve thin a, silai te chu ka pu ve tho va. Mahse sa hi mi min kahpui thei ngai lo va maw? Sa min kahpui thei lo takah chuan tlai khat chu kan kawmchhak pa Rohmingliana hianin Sakhi a kap a. Amah nen inzui ve thin hi kan nia. Chu chuan pakhat mai cycle a kap ve ngai lo a. Tawnmang la si neih ka chak em em a chhan pawh chu vang pakhat chu nia. Tichuan khate sakhi a kap kha kan kawm chak lawk a an awm avang khan kei ka daivah hlanin Rawmi liana chuan sakhi chu kap ta. Kan nu nau kan awmpui te erawh hi a chan tur, a sa chan turin an chhawm ve a. Chu chuan khatia a hnan chan kha kan nu hi a puar kan fate ber a pai lai mek hi nia. Khatia an chan zo kha kan nu nau chuan sa chu an rawn hleh chu a chanpui takah chuan an rawn hleh ve a. A rawn hawn a. Ka kha ka dei vak haw chu pawh chuan sakhi chu ka hmu a, mahse ka eng nge ka eng ken a that lo em avang khan zan dar riat vel an tawh se ka hmu thei si lo va, ka hmu that thei si lo va ka kap a ka kap thel a ni. Ka ti ka haw tho kha ka nu khan i rawn hlawh ting em tih hlawh ting lo hei tlai chu ka tawt hlek in a tha lo lutuk a. Chunu hnuaiah a ki ta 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 chunu kungah ah sita tawt hlek in se a focus tha bawk si lo a ka ti a. Ka tia ka hlawhchham tih ka nu hriat takah chuanin hei kan kum chak um hian khan sakhi kapa ah Ramzau hi a rawn sawm ve tan turin a ti e a vul awm ve u hming an u hming te chu a hma pawn chho hetlan kha kap tawh tho a ka ti mai a. Kan mangla si neih chakna kha ka nei lian ta em em a ni. Tichuan, Sanghnih leh Sangha Dawsungkua leh pahnih Christmas hi kan hmang a. Tichuan ruaithen ni tak hma deuh hlek ruaithen ni ni 25 zan hian mumang ka nei a. Chu ka mumangah chuan kan inah hian ruang pahnih an rawn rawn a, ruang pakhat an rawn rawn a. Chu chu kan lam hnai tak hi a lo nia. Ka tap vak vak mai a, ka lu kha a lo la khawp a. Tah chuan a tu zingah kan kan thenawmpa Pu Biaka hianin fatu ah khan min ruat tak avang khan kan fatu zo kha Pu Biaka kan thenawmpa hi Burma lampang chhuak a nia. Chuan chu thenawmpa thing hmunah eifa ro tan tur i ven ang hmiang a ti a. A nia mawle, tan tur pawh ka ka hre ve dawn si lova ka ti a. Tah chuan ka ṭanpa Pu Biak nen chuan Lungranga thing hmunah kan dam ka kan va dei vak ve ta. Khati kan va dei vak kha a ka mangah khanin hei hmanlai pi leh pu pasal tha ho chuanin mumang mumang lamah chu leh khat. Inchhung khurah ruang a rawn luh chuan san kap duh an tih kha chu ka hre ve reng a. Mahse ka kap ang tih rinna pawh kha ka nei chuang lo va. Tikhan kan va kal a thing hmun ngaw chu kan va thleng ta a. U Biak nen chuan rel rawh kha kan han en a. U Biak nuama kha ka ai upa hi nia mi kha duhsak deuh bawk a. Tah chuan U Biak nuama khanin helai mi zawk hi nang rinah tang ta che, hei hi a tlan tha deuh zawk kha min ti a. Nia mawle ka ti a. Tah chuan sa la kak mai lo thu khaw chang a channa tur kha thingah thangte dawh tur kha a nia. Mahse kei a thangte dawh lo mai ang helai pangkung nen tak phenah hianin tlemin eng nge ni thut hmun hi sang fai langin kan thu mai langin silai barrel ina a ti che thei lo tur hianin thut hmun hi siam ila ka ti a. Khatia thut hmun ka siam kha A, sa pakhat mal a kap ngai lo, sakhi pawh a nung chung a lo hmu ngai lo kha ka nia. Kha ti kan thu kan lo han a tawn mang la si nei kha ka chak em em mai ni. Ka lo khan la si te kha ka dil thin a ni. E min pek phawt chuanin i in ta ka ni mai ti zawng khan ka rilru kha ka siam thin a. Khatia ka ngaihtuahna ka kawm mek lai khanin Sakhi patuai a kip mawm chang chang tereuh te hi rawn chhuak a ni. Sakhi a nih pawh kha ka hre chuang lo kha khan. Eng sang a ni tih pawh kha ka hre chuang lo. Khatia rawn chhuah takah chuan ka silakin kha Dasco company Pu Thangmawi silai ka hawh a. Tichuan kan tinah ka vekhat ka tia ka silai hmeh puanna tur khan a dar tak kha ka tum bawk a. Chu chuan LG muruk ka thun a. Tah chuan kan kap kha let tap mai a. Tah chuan ka silai kha kan Ulh bunga kan ejek a, mu dang kha mupui kha kan thun leh a. Tah chuan a hmunah khan ka va kal phei a. Khatia hmun ka va kal phei kha a lo tal khur tar tar mai a. E, ka nu na ngaih dawn lo hi ka ti a. Chutih lai chuan ka thinpa Pu Biaka khan ka silai thawm hria khan mi kha rawn au a. Vawi hnih chumi ang hman a ni ang ka lo hre lo deuh a. Tah chuan vawi tumna khan ka chhang ta a. I hlawh ting em? A rawn ti a. Aw hei, ka van ni hlauh mai ka ti a, a rawn phei ta a. Khatia a rawn phei, a rawn phei chiah tih khan khatia sa ka kah khan ka bulah hian pangpar rimtui deuh mai ka hre ta a ni. A rimtui dan chu rimtui tak a ni. Hei tunlaia zanpa rimtui an ting vela rimtui hi ni. Tah chuan Pu Biaka khan e hei i van ni hle mai a ti a. Nge kan van nei a nih hi nangmah zarah a nih hi ka ti a. Te Pu Biaka khan haw nghal mai la ti hian Keiman kak mai anga nang chu kap tu zawk i nia min ti a. Ipte pui a tham lek kha nia maw? Tichuan kan haw phei ta chu chu ka fanu ka fa upa ber hi hmeichhia hi kum li vel lek hi nia. Khatia mi ram vak mi hnung ka zui ve thin ka hlawhtlin theih loh vang ka fanu pu hi a zak ve thin a. Mahse khatia kan han haw kha Lungrangah khan khawhmawrah kan awm a, khati kan han haw sakhi ka kap, kan inchhung kan han lut kha ka fanu lo lutuk hian ka pain sakhi kap a te kawngka khan a va dak a va au a ni. Chu chu tak tak a ni zel a. Chu chu keilah pek va au chu a tet em a tet teh reng a ni, a zah pawh a zah thlak ka ti a. Mahse Pu Biak e Purin au rawh se, i fanu hianin i thawh hah zia hria a lawm ve nih hi, duh leh au ang hmiang a ti mai a. Tichuan khatia kah takah chuan a pu Biaknuma kha a ni sa lo kap nuam tawh kha a lo ni ve a. Tichuan amah khan e, nang chu lo awl rawh ka lo chan ang e a ti mai a. Tichuan a chan a, khatia chan kha. A, kei chu engmah hi ka lo hre lo, pi leh pu hian min hrilh lem lo bawk a. Sakal Thiansanghawng tih te, tin nge eng nge ni Nisa tih te, Farnusa tih te, Pusa tih te kha lo awm vek kha lo nia. Kha kha thian ah sakal tur zawng zawng kha kan thenawmpa Pu Biaka khan an siam dap a. Chuan kan chhung lah kan leina hna leh tumkhur vel te kha kan han leh dan dan hlawm a. Keimahni tak kha chuan ah a rep pawh kan rep mang lo. Rep tur kha kan nei lo ni ber a. Chuan kan thenawmpa Pu Biaknuam Pu Biaka khanin a che kha ka lo siam ange Keimah ka hrimtu thiam a ti a, a hawn phei ta. Tichuan, chumi ka sawi hma zan chiah chuan ka han sawi leh lawk ang a. Chumi ka kah hma zan chuan Christmas hma zan chiah in ka hria a. Zanah ka mumang lamah hianin tlangval lian deuh mai pakhat leh nula pahnih hmeltha deuh mai ka lo hmu a ni. Kha ka nula hmuh kha pawh chu samsei hi min dar eh nghawng eh a hnung zang vu phak vela samsei hi nia. A pakhat chu sam tawi baksam kir deuh a nghawng thleng vela baksam kir hi nia. A biang biang sum hi a nei a lehlam lehlamin. A khatia kan han inhmuh kha an rawn kalpui tlangval khan insual a min chawt tlat mai ni. Kei khan ka mumang lam tho ni ta. He ngawi rawh ka ngam lo che, ka hneh lovang che i lian sia ka ti a. Khatia kalsan mai ka tum kha Ani, kha pawn i va dawih ve, i va pa lo ve a tia, ding teh inchhul tiang a tia, mi rawn hnek ngawt pek mai ve khat kha. Kha ti mana ka bek hi ka mi ka he hi thi sawk mai a, kha kha ka ngaihdan kha ni ta lo deuh a, e ka ngam lo che ka hneh lo ang che ti na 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 Engati maw min hek tet tlat le ka ti a, kha kha mi rawn hnek leh tu kha ka kun a, kha te ka kun ta ka kun chiah khan a dulah hian ka hnek ve thung ta. A dula ka hnek kha na chu ti ve deuh a ni. A entum vang vang mai, a entum lai tak khan a kun lai tak kha a hmaiah tak khan ka ke khan kan pet chho leh nghal a, ka ta kan pet kha thal tap mai a, palian fu tak na khan. Ka zu kha pa khanin eng maw rawh i duh tawk tiang. Nang hi i inngai tlawm hle mai. I huaisen a i tirian a insual pawh thiam i duh tawk ang. Hei ka nau ten ni ve ve a, ka fanu ten ni a, i duh zawk zawk i thlang rawh ka peng che min ti a. Tah zawng khan en dun ve ven pahnih khan a sam sei zawk kha chu ka thlang lova a sam tawi zawk bak sam kir deuh lehlam leh biang sum nei kha ka thlang ta. Tichuan hei hi ka lo thlang ang e ka ti a. Tichuan chumi zan chuan par pa nun pa nun pa nun chhingi a ni maw? A hming kha. Tichuan khami zan ka mu muang khan Lui kam hemi tui fim deuh mai awmna hmun lehlam kam ve ve phur hring dup hmunah hian kan lo awm dun a ni. Kan lo inkuah a, ah kei hi tawngkam hi ka thiam vak lova, khatia kan han inkuah kha hei ka lo thlir reng thin chiah a, i naupan lai tang hian kan lo chik tawh chiah a. Mi nun ngil tak i ni a, tin i ram kal te pawh kan fiam kan fiam che a, min ti a ni. Chu chu ka hriat nachhan pakhat chu Chawngte ka awm laiin Puala pa Valui a mau ka sat a, chu chu kum 15 ka ni ang. Khati ka mau sat kha ka mau sah Ka putna tun hnu lampangah hian lungte hian bial chai hian min rawn vawm a ni. Ka mau sah la, ka mau sah chungah chuan lung chu ka hmuh kal a. Kan enah kan hawi vat vat thin a, engmah chu ka hmu chuang lo va. Kha tih lai khan rim tih deuh kha ka hria a ni. Ka mau sah lai khan. Chu chuan mau kha eh lung kha ka la a, ka paih ta mai a. Tichuan ka haw ta. Chu chuan ka pu hnenah khan ka sawi a. Vawiin ka mau sa chu ka mau put tura lung min rawn vawm a, tunge maw teh tunge maw ni ka tia ka zawng a, ka hawi vel ruai ka hmu mang si lo a ka ti a. Ka pu khan a, ram in a fiam che ni chu min ti mai ka pu khan. Tunge ram mi tih pawh chu ka va hrethiam chuang lo a. Tichuan chumi ka mumanga ka hmuh hma chuan Chawngte ka awm lai hianin zan khat kan inkawngah hianin eng nge ni thla hrang thla hi a var vekin thum hi ka hma chian a kal zel a ni bawk a la. Hei tawnhriat in sawi takah chuan nia uan uangpui chang chhu ila ka nei ve nual a. Tichuan khatia ka insawi kar thelh mai thei a. Khatia cha ka kap Ka kah zan hma a chu pa nun thang nena kan inkum lai chuan min chhut ta ni pa pa te chuan. Chung tia i awm laia i mau a kan rawn vawm te pawh khan kan hmu reng che a, i chak lawka thingsen kungah khan ka awm reng a, nang chu min hmu miah lo va, kei chuan ka hmu thei reng che a ti a. Chutiang te chu keini nen te ka hmuh thei ang che. A takai rin dar ni loh chu hmuh ngaihna te awm lo hrim hrim a, ka ti mai a chumi zan pawh chuan. Tikhan kan han inkawm a, ah amah paw'n hei i huai sen khawp mai a, ka u nen a insuat pawn ka u khanin hei hi a inngaitlawm mai mai a ni, pa hui sen tak a ni, i thlang chu lo mai thei kha min ti nghe nghe a ni. Tichuan khatia mumang nuam tak ka neih kha lai khan ka bula ka fapa mu kha a zun chhuak khan min ti harh ta. Chu chu khami sakhi ka kah zan chiah khan pa Nunthangi chu ka muak hmu ta a ni. E, kha sakhi te pawh vawiin chu i kap a ni maw? min ti a. Ni e, ka van nei nih kha. Thianpa biak ka zar ah a nia ka ti a, anmahni min pek tih pawh kha ka hre chuang lo. Tah chuan Partei khan i awm dan ina zir chuan nakinah a tak pawimawh hmu ang a, sa pawh i kap kim ang a. Amaherawh chu nangni mihring hi i nunkhuai hi a tawi a, amal chu i hmalam hun tur hi kei chuan ka hmu deuh vek a, kum tam kan inzui lo maithei a, a ti a. Chu chu zana ka ma ka inbiak dan vek a nih chu. Tichuan makha ka ti riau a, a ngaih tak pawh ka hrethiam theih ka hrethiam lo a ni. Tichuan a tu zing kan tho a, a tu kan 27 December an ta. Hemi ka sakah ni sakhi ka kah ni chi kha December 26 ruai then ni chiah in ta ni. Chuan a tu ah khan inah ka awm a, A sakhi kha eng a nia, a lu sa leh a mi sa leh a kawchhung vel kan chhum kha eng nge a thing kha lawm bawk a. Kan thianpa Pu Biaka leh Pu Ro eng nen hian kan ti ti hlawm a, chu chuan ka la piang thar lem lo bawk a. Tichuan khati kan awm kha, khami ka sakhi kah kha A sakal kan han sem khan Nuranga pasal tha inti deuh ho, Pu Lalbawnga te ho te, Pu Zahuata te, Lianmunga te, Kaphranga te khan lo leng liam liam hlawm a ni. Tunhma chuan sakap ho hi nia kan pi leh pu nunah hei lasi kan tih hian hmun hi chang thuk em em a. Chu Pu Lalchununga phei chu a tak taka Eng nge ni Lasi thian, Lasi zawl an tih kha ni ve a. Chu chu Lungrang a mi maw? Aw Lungrang a mi ni e. A la dam em? Tun dam a fapa hi ka thinpa thin a ni maw Rozama? Amah hi dam tawh lo va. A la dam maw amah? Dam tawh lo. A fapa erawh chu la dam thung a maw? A fapa erawh zam a za deng a nia. Chu chu an lo leng a, khatin an leng an lo leng kha mi khan fak liam liam hlawm a, ah chu Pu Lal chu nung an phei chuan e hei ah i hmalam hun hi thui hle dawn mai a nang hi a. Mahse i kam tam loh a ngai dawn nih hi a ti mai a. Chu chu engvanga kam tam lo tumin ti nge tih pawh kha ka hre chuang lo. Thil hi. Heng i sakah chanchin te i sawi vak vak lo la min ti ringawt a. Chu chu a hnu hun lo kal leh ah hian ka hre chhuak ta teuh nih chu zawk nang hian a. Tichuan khatia min han ti takah chuan anmahni zingah pawh khan Pu Zahuata pawh kha an thian chuan daivah laiin a sakhi tak te hi a kap a, keini ho khan sazuk te kan kap a, a lung hi awi lo khawp a, mahse Tanzin a kap tam ber a ni Pu Sa hi a kap kim nghe nghe an ti a, khang te khan min hrilh hlawm ta a ni. Khatia min hrilh takah chuan ka hma lam hmun kha kan ngaihtuah ve deuh a. Pu Lianhra, Pu Lian, Pu Lianmuanga phei chuanin daivah reng rengin tumah sawm loh tur, mahni kal zel tur, ramhuai an tih te hi a awm lo a ni lova a awm a. Mahse khawva tawh lamah chuan hetiang huai chi reng reng hi min kiansan tlangpui zel a, tin huai te leh lasi te inbei ve reng an ni a tih thleng khan min hrilh a ni. Kha kha a ka lo ngaihtuah ngai lem hlei lo a, tin keimah hi het ka eng nge ni ramhuai tih hi chu naupang lai atanga lo hmu ve zeuh zeuh tawh ka ni ve vang hian lehlamah chuan eng nge ni mihring mi nunna hlauh em em kha ka va nei lem lo va chutah chuan chuan lungrangah khan kum hnih kha kan awm a. Ke lungrang kum hnih kan awm khan sangha ka kap ve nual a, kuangpui chang lovin a. Tichuan Kohhran hnuaiah khan missionary kha ka lut ta a. Ngaw rawh aw. Ka pawt chat lawk ang che. Lungrang in awm lai chuan eng sa te ngei kah? Sakhi ka kap a, sanghal ngal rual Hi ka kap bawk a maw? Ngalrual ka kap a, Lurangah khan sakhi kha eng nge ni 20 vel ka kap hman ang a, ven ang a. Chuan i kha chungte ka suk thla ta a, chungte kan suk thla a, Khatia chungte kan chhu thlak takah chuan ih high school ka lo thawh tawh ka lo thawh hmasak na a ka thianpa Bia phei chu ka rei vangna pawh ka hruai a, sakhi te pawh ka kahpui ta tho a. Chu chu amaherawh chu eng nge nen zu kha kan in ta deuh bawk a, ka rei vak em em ta lo va. Amaherawh chu khatia kan awm kha Ah, eng nge ni zanah hian ka mumangah hianin miruang te ka hmuh leh balhla te ke hi chuan ek ka ek ek te ka cheh hi chuan ka daivah hi apiang hianin sakhi sakhi te sangha te chu ka hawn ve leh mai zel a. Vawikhat phei chu saza hi tlai dar li velah ka kap a. Kha kha khan ka tawng tam vak lo a ni. Kan thianpa phei chuan nang hi lasi zawl a ni. Dai hnai te te sakhi kap kap a, saza te kap a, sanghal te kap a, sazuk te kap a min ti mai thin a. Mahse heta lungranga kan awm laia Pu Lalchununga sawi kha ka hreng thin a. Tawng tam vak chu tawng tam vak a tha lo. A ti vang khan kan thianpa in a min fim pawhin a chutianga intih tur a ni ngai lo, tawn te pawh fimkhur tur a ni ngai ka ti satliah mai a. Ka kha chuan saza kha tlai dar li velah ka kap a, saza ka kap te pawh kha heta ka tawn manga ka thiannupa nun thain khan a lo hre vek mai ni, tlat mai na. Zan khat phei chu Kohhran hnuaiah mission in ka lut ta a, rawngbawlin ka lut ta maw? Rawngbâwl ka lut tawh hnu pawh khan ah ka mumangah khan zan khat chu ka bulah hian riah a lo tum a ni. Ka mumangah ka bulah riah a lo tum a, tawlh rawh in nu kha tawlh tir rawh i bulah ka rawn mu dawn a lo ti a. Kei khan eh mu lovang a theih loh. Kal rawh i nana chu ka mu tlang thei lo ka lo ti a. Tah chuan ka bulah an a lut dawn a, a rawn um mai tur kha ka thin kha rem deuh a phel chep hi ka la a, a mung tam mai ka lo vuah maw. Tah chuan party kha lung a lo khawp mai a, nakinah min la ngai khawp ang i inchhir viau ang a ti a ni. Kei khan ai inchhir lovang kal rawh. Chuan ka pian thar tawh a ni tlat mai na. Aw. Ka pian thar tawh a, ka pian thar a hma hian sakhi hi 57 vel ka kap ve hman ang a. E, i kap tam hle mai. Aw. Chuan sazuk leh saza Saza pahnih Chawngtea leh Bulpuia ka kap a, chuan sazuk hi pahnih vel ka kap pahnih ka kap ve bawk a maw? Chu chu ka ti kan pian that takah chuan ka mumangah chuan Serkawnah MTA ka training ta a. Serkawnah mi chu training kan awm ta. Chu chu nia ka thawnthu ziah ah pawh Lali chhunga tawn mang lah si tih kha tuna ka ziahna pawh hin ta a, ka la ziak duh lo va. Khatia kan ziak kha zan khat chu ka mumangah leh ka nupui mumangah hian kha ka thinu party bawk kha kan lo hmu ka lo hmu leh ta a ni. Tah chuan kan lo inchibai a, e tunah chuan Ka kalsan tawh ang che. Lal rawng bawl tu in tawh sia. Lal rawng hi tha tak in bawl rawh kha min lo ti a ni. Aw. Kan lo chibai a, khatia a kal tur kha a hma a kan intawn hmasak ber zan a kan thutna lui fim deuh mai bula phur hring deuh hmunah hian kan lo thu dun a ni. Aw. Tah chuan mi kha ngai A tla hlel hle mai a. Aw. Amaherawh chu a ma khawp mai a ka tia. Nia, khatia eng nge ni kha te ser kawna kan teng ni zana kan mawngah khan Lalrawng bawl tin tawh sia kan kalsan tawng che. Lalrawng hi tha takin bawl ang che min tia. Tichuan chumi zan vek chu kan nu mumangah pawh khan A chi bai leh a ni. E, kan kalsan tawng che u. Lalrawng bawl tin tawh si a min ti a. Tah chuan a tuk zing ka tho kha Serkawnah machine kan training a. Kha tia machine kan training kha ni le mai khan ka mawmawh kha ka ngaihtuah ta a ni. Tin chu bakah chuan zan khami khami zan vek khan Kan lo in ngai, kan lo thla hlel lutuk a. Ani khan kawrsen dang dal a ha a. Chuan puan hei eng nge ni ka ti puan lai rin an tih chi hi a veng a ni. Hmeltha em em a ni. A tuk a hmeltha khawvel ah hian ka hmu lo ka ti a. Tichuan kan inkawh ngawih ngawih mai a, hmana kan intawn tan tirh a ka sawi kha i la hre reng em aw? Nang nen hian kan in zui rei dawn lo a ka tih chiah kha tunah hian kan chung a rawn thleng dawn ta chu nia a ti a, chumi zan chuan chuan a tuk sikul kan kal kan bang kha bus ah tan bus ah Serkawn ṭen lung leh kan chhuk thla a, ka ṭhianpa hnenah ka sawi a. Nizan chu Pu Nghakmawi ka mumangah nula hmeltha deuh nen hian kan lo inchibai a, Lalrawng bawl tin tawh sia ka kalsan tawh che min lo ti a tih thu ka sawi a ni. Tah chuan kha driver kha Eminem Ritani kha lo ni a. Tah chuan Eminem Ritani khan ka mumang ka sawi kha a hria a ni. Tah chuan ka pu Saikap hi nai min ti a, a a hming chuan kan hawl thu ve zeuh zeuh, mi ang chuan hawl tam lo mai la ka ti a. Tawn mang leh si nei nih chu in inthen dawn lo nih chu a ti ta mai a. Chu chuan nia a hma khan chu ka hre ve tho a, kan inthen dawn a ni an ti kha chu rinna chu ka nei ve tho kei pawh khan. Tah chuan a kha mini kha chu nileng khan Pathian thu zir e ti lo khan I khami ka mu mang ngawt mai zana pari nena kan inkawm na ringawt kha ni leng ka ngaihtuah nih chu. Ka lung hi leng em em mai ni. Tichuan lung leh kan tan mari in kan luah ve a. Khate in kan luah kha a chumi a tuk leh zan chuan i ka mu mangah vek hian A nu kha Pari te Pari te inchhung ah ka lo leng a ni. Pari hian in lo leng rawh, ka nu in lo leng rawh se ka lo hmu ve reng reng ting a ti a ti a ni. Tichuan ka leng a, khati ka leng kha ka mumangah vek ang chu chu. Tah chuan Pari nu khan, E, a ni leh i fapa, fapa i nei tur aw min ti aw nei e ka ti a. I fapa chuan a tu zan rawn hruai leh rawh aw min ti a. Aw le ka lo hruai leh dawn e ka ti a ni. Tichuan a tuk khua lo var a, class chu ka kal ve leh ta. Chuan khami a tu leh khami zanah vek khan mumang chu ka nei chhunzawm leh ta. Ka mumang ang chian ka fapa tuna ka fapa hi ka lo hruai a ni. Ka lo hruai a, a nu khan en an en vang vang a, hemi a dar ding lampangah hian khua vang chi chi khan pe tlat mai nih chu. I fapa hi nakinah i fapa kan lo lang leh ang a ti a nu khan maw? Tuchun mak hi ka ti khawp a, a eng nge awmzia pawh kha chu ka fapa phei chu tun ni a khei daivah hi peih em em lo va, amaherawh chu kan awmna zia te chu ni sela chu le timai tunah a dar ding lampangah hian khuavang chi che chu nei ve ngei mai a, kei pawn ka dar ding lamah chi silai chhuanah chiah hian khuavang chi che ka nei ve a, chu chu kha te kan inthen takah kha chuan Chungte kan haw thla kha ka lung hi leng em em mai a, hetah sa ka kahna thin chhunhnu chang hian kan chho a tlai dar thum velah. Khatia ka thu kha pangpar rim hi a nam chang a nam heta pangpar rim tui deuh ka hriat thin a kha ka hre leh ta tlat mai ni. Kal ka tawng chhuak nghe nghe a, min lo i min lo hnaih a ni maw? Helai kum tih hi ni maw ka ti ka ti ringawt a. Tichuan ka ti zo deuh chiah kha Sakhi Patal hi lo chhuak a. Sunhlu tah sunhlu tah tan tur hi. Chu chu zan dar ruk vel a ni ang. Tan chu ka kap ta. Chu ka kap zo kha ka haw khatia ka khah zawh ka khah zawh hnu khan mei meizel te kan zu a. Ka thu ka ngawi ka ngawi vang vang a, ka lung hi leng khawp mai a. Tichuan mau hmun mau hmun a kha nia a eng nge ni amah kha hmuh kha ka in ring thin a ni. Mahse mah zawk khanin min hmu tur chuan i hunin a zir dan a zirin a takin min hmu ang a, i nungchangin a zir leh zir loh a zir a ni. A ti a hma he takin tawn hmasak ber a sawi kha. Kha kha lalama ke Krista ka lo pian tha takah chuan ka hmuh thei ta tlat awm e tak khan. Tichuan ka haw kha tia kan zu a bula kan thu kha eng sachi kha a ke ve ve ah ka tawn a, chuan a thla turin ka thla ta silai nei khan. Tichu ka haw thla a, e hei Min tanpui a, nangmahni zarah ka van ni hlauh mai ka lawm hle mai ka ti a, ka tung ri ni riin tichuan in ka thleng a, tichuan ka rawn chan a, a kha kha chu ka pian tha tawh hnu kha nia lung chu leng viau mah sela Isua Krista kha ka nunah khan hmun a tam tam deuh talh talh a. Heta saza ka kah pawh kha chu kan inthan dawn zan kan inchimbai zan chuan ka hnenah khan a sawi a ni. Kha saza te kap a ni maw min ti a. Nia a kha ka van nei ve mai mai nih kha ve teh hlo a na ka ti a. E i pasal tha khawp mai min ti ringawt sa ti maw. I pasal tha hle mai saza te kap a ti a. Nia a pa a eng ka van nei nih kha ka ti sa teh ringawt a. Tichuan hei ka tia nia savawm pawh hi chiak hlum tur ka nia. Mahse kan hmun a phal tlat lo va. Tlat mai na. Tichuan thingsen kung a rawn chhuk hi thingsen hnuaiah chuan thing kan ei ka kan nupain. Thingsen kung atang khan mang te kan ting chi hi Savawm teh chi hi kan hawi chho kha rawn chhuk thla a ni. Kan nu hnenah kan check hlum teng ka ti mai a, mah kan nu khan a phal tlat lo va. Mahse a vum kha chu ka vawm zui ta hram a, mahse mi kha a rawn bei ta lem hnih lo. Ka kha chu eng nge ni tlem la fit ve deuh lai kha ni bawk a. Min beih pawh ni se ka hneh awm em ai tih kha ka rilru kha ka nei ve deuh tlat a. Chuan zan khat phei chu Lenkhang kan zar a. Lenkhang ka zar hi. Ka lenkhang zan la kha enge ni ramhuai ho ina an lo humhalh kha lo ni lo niang. Aw. Ka lo hre ve pek lova. Ka nu nen hian kan nia. Khati lenkhang kan zar kha ka zar mek tih hian kan thianpa Zira hi a rawn chho va. Kha i hre ve hman em? Kha kha kan inkawm na ni chu aw. I kha kha chu i lo kal zel ang a. Zira khan thianpa kha i zar dawn lo a ti a, i zar dawn e. Nga nge ka ti e. I hre ve na nge ka chu kan zar duh tawh hlen em? A ti mai a. A engmah ka hre ve hlen em hei. Lehlamah sangha tam sia ka zar ang chu ka ti ka ti. Chu chuan lenkhang panga hi ka zar a ni. Chuan a kamah khan eng nge ni mei ka chhem a. Chu chuan lenkhang ka zar zo kha kan nu nen khan meilum kan ai a. Dar riat dar sarih velah khan lenkhang kha ka va en a. Lenkhang tina ka sangha aw kha pakhat mah kha A lu chiah kha ka awk zel mai ni. A lu ringawt kawk a ni chu. A mak hle mai a. Aw. Ka chu ka nu hnenah ka ti a lu kha ka ka la a. Lehkha pakhat ah khan a lu kha a lu 15 te kha awk a ni. E khai a. Mahse takha pakhat mah ka chang lo. Tah chuan a lu chu ka la tho a. Chuan ka rawh a, ka rawh pah ka nu eng a ti zan hi a lu ringawt hi ka awk leh nge mawm zia le. Sahram ti dawn ila len kha ka ret bawk si lova, a ngaihna ka hrethiam lo hle mai a ka ti a. Chu kan nu khanin helai kan zahna hi a fuh lo ni lo maw ti a, a fuh leh fuh lo pawh ka hre chuang lo a ka ti mai che tli a. Khami kan zahna chak lo hmawng tliak hi awm a ni. Khami hmawng tliak ah khan Khami hmawng tluk chuan ramhuai ho khan lo awm thin lo ni awm e. Chu ka lo hre ve lo a ni kei khan. Chu chu ka nu hnenah khan a eng pawh chu pakhat en leh phawt ila chuta kan awm lo chu kan haw mai dawn a ni ka ti a. Tah chuan Khatia minum aia kan thu kha a meizel te kan chu kan ti ti kan ti tia dar kut dar sawm vel kha chu a rawn ri ve ta mai a. Tah chuan lehkha kan en leh a, pakhat mah ka awk lo, a lu ringawt kha ka awk leh a ni. E, ngaw rawh, i haw mai ang. A dik lo tlat helai hi. Hetiang chuan lehkhang sangha sangha duh ka la sangha lu ringawt awm zia awm hleinem em le ka ti mai a. Tichuan mei kha ka chhem a, mei chher tur kha ka chhi a. Chu chuan thla hi a eng deuh ruai ruai a ni. Tichuan ka lenkhang kha kip teh ka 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 chempui kha kip teh a, a fung rawn lawr hian Ka ka kan chhuk thla kan nupa chuan khati kan chhuk thla kan nupa kan chhuk thla kha a lui kan dai kai hma kha chuanin ka meichher kha a alh tha viau va mahse lui kan dai kai dawn tih ka meichher kha alh theih tlat tlat lo mai ni amaherawh chu thla kha chu eng ruai ruai tho va khati kan dai chiah tih khan keimahni cross zawng chiah mai hian Ramhuai dikdang si chuan enge phung an tih chi hi lian rapthlak feet 13 chu niang a rawn chhuk thla tui a rawn dai bian bian mai a ka ti e a kha khan a mitmu hi kan lampang hi rawn hawi a dun tlek a intu thin a kan lampang hi rawn hawi a Meng rum khawp mai. A ho. A min meng i sen vek a. A kut zung chal min hmu ni. Mahse ka hlau miah chung lo ni. Kan nu kha ka vei lamah, ka hnung lamah ka awm tir a. Kan nu kha i hlau em ka tia. Ka hlauh pawh ka hre lo ti mai a. Tichuan min rawn pan dawn khan ka hria. Tui lo, tui lo te chu min rawn pan. Mahse, ka chem kha ka chelh ve ran a ni. A rawn kal a nih vaih chuan ka sat hrim hrim ang. A a ka hneh emaw hneh lo maw ka ti mai a. Mahse, hlam khat vel chu min rawn pan ve. Mahse, a kut zung chal mi hmaw rum deuh hian mi kha a hel ta daih a. Tichuan, hei ka tia Rairuang kan ti mai, Rairuang ah pawh sang pui pui chi hi tah khan a chho ta. Kan nupa kan hmu reng a. Khami rai ruanga a kal te kha a lawr zuah zuah mai ni. Tiang khawpa lian chu nia. A hmel eng eng ang nge a hmel? A hmel chu maw? Aw. Hetia ka hriat danah ber chuan hei chimpanzee kan tih hmel ang deuh hi ni. A hmel hi a dum chhun mai a, a mitmu hi artui te chu nia. A te lo khawp mai. A ni chu ni chu. A te lo tak a ni. A mitmeng a sen vek mai a, chu chuan khatia tlang a tlang a lawn chho tur khan a rawn hawi thla leh a, mi kha a rawn en leh a, a kut zung tal mi rawn hmuh leh a ni. A ka ti tel teh ringawt a, chu ka tawng vak lo ka ngawi reng a, kan nu kha i hla ve em ka ti a, hlau lo ve a ti mai a. Khatia min kalpui ho chu kan meichher kha a let duh em em si a.